tunzana hian thil pakhat han soi vele lo kadua mut kalo tum to ka beta kalo lai down to to me la kalo muzal to ma sengin kamut thil pakhat han soi vele kadu na chan chu comment ka chang vek seng lawa mu vek lo thina chang pe hi janin 1 week ago mi chate ka mu thina ka in thashung thina ka chan du lo wang che uni mi lo hian kalo mu lo wang zo ka ni thina mi tam tagena min han dem em thina ka han lam ve dana kalo inti sexy min han ti thin hi chu han soi fia ve hi ka du a chan chu sexy han inti don ta ka hi chuanin in lak sexy te hi ka tum ngai reng lawa kalau pian ve dana ha kalau sexy dai to ani ti in la shelo te po ani ma na ma sengin me chia kalau pianga me chia kalau ni to chuan ka minga entinan I ato pa alo to chuan kalau sexy to sa shimani ti mi tam zo hian in la shelo ni han ka sha han inti sexy le tia ang hi ka tum wang ni lo hian kani na hi kalau ni to miao na awang khan kalanda na khan kalau lang le thina khatyang kha mi pamit la ka tum wang ni lo hian kani na alo ni to awang hian kalau sexy ani mai the keima hi chuan sexy po hi ke intention lawa keima ni na dik tak hi ka in mu thina ka video ate kyanga hianin ka in chuang em china ni mi patena eat email cha min han di han binti powerful